India sawrkar hian aram chunga amipui civil mi te beinan Indian Air Force hi voi khatchia ala hmanga chu chukum somnga pangakalta sangkha jakwa somruk paruk march ninga khan ni in Aizawl khawpui mai baka Mizoram hundang then khatpo jet fighter hmanga ka pin machine gun le bom engemaw zat an kap chuaka voina hian khathil thleng rap thlak zia mit nge ya hmutu engemaw zat an ladam nge in arin om Aizawl mipui tam tak hlau le thlabarin an tlan chia a in tam tak akang chebok kan hriat angin sangkha jakwa somruk paruk march ni khata pulal denga kai hruai MNF in Mizoram Zalenna puangin Mizoram chunga Assam Rifles kem hrang an beya kem then khat phei chu ne in an chu sakhia lani ma se an kem pui ber Aizawl Assam Rifle kem ma ero ruah man lok anga an chet thei tak lo awangin hun rei tak anin kapa MNF sipai te hian Assam Rifle kem chu hual be a hrek ril tram an tum lain India sipai in helicopter hmangin Aizawl Assam Rifle kem a chuan ral thuam le eile in tur thlak an tuma MNF sipai ten na sataka an lo ka buai awangin helicopter te hi an tum hlei thei lo mai ni lovin an thil thlak tum po an tum angin an thlak thei lo ani chuti Assam Rifle te chan a chau zel taka chuan March ninga sangkha jakwa somruk paruka India Prime Minister Thar Indira Gandhi thupekin India rama masaber ni turin Indian Air Force jet fighter 10 Aizawl chu ron ka pin an ron bom kang tahlua mai ani a mipui thlabar tam tak an tlan chiat baka MNF sipai te ngei po ram hnuai lama an tolut lo thei talo ani India rama hian tual chung buaina tam tak baka Zalenna suala tharum tho na po hun tam taka a thleng fova mase Mizoram chau lo hi chu tun thlengin jet fighter hmanga bei an la om lo tun tuma hian Aizawl bei ani dan chanchin kim chang le a bei tu te chanchin lam tarlan kan tum lova mase khawvel mun hranga Zofate he Aizawl bei thu hi kan Theihnghilh mai lo nan kan hantar lang ve du ani Indira Gandhi khan Indian Air Force in Aizawl a bom man thlak thu chu zepin sipai te mamo ration le thil dang thlak tura roi an ni thu apuang ni in khati hun laia Kolkata chanchin bular tak pakhata zia ani a ma se ration thlak tura jet fighter man thu a om lo ti in mitam takin an zot chum zom ve ngal khati lai khan Mizoram chu media lama kan la hniam em awangin khawvel hriata han phochhuah le soichhuah tak ngial po kan nein alang lova India sawrkar po in atir kumsom ni chung ve lai chu zepin a phahia lani chu mai baka MNF le India sawrkar anin rema Mizoram sawrkar thar alo pian hnu po in voin thleng hian India sawrkar in Aizawl bomna na Air Force ahman awanga Mizoram mipui te le sawrkar hne na ngai dam dil na emo poi an ti na thu engma an chua om hriat ala ni lo boka Zofate le Mizoram sawrkar tan hian an a hle ani anat ang hu ero chuan kan lana lem chuang hlei lova kan hre changto manglo jok ni te po in alang hial jok ani video masalam te kan tarlan photo angin juda te chuan an thla tu te hre om to rap thlak tak an hriatrengna le an ngai ropui zia lan tir nan le khawvel po ina a Theihnghilh mai lo nan Israel sawrkarin khawvel pum huap program hrang te an huai hot thrina Mizoram sawrkar ero hi chuan Zoram in Zalenna sual laia India sipai te chet na rap thlak tak le Zofate torna na sat tak kha khawvel hriat chu soilo India sawrkar ngei po ina a hriata thupa a choina tur om ang po hian kan phochuak ngai ve meu lo ni in alang ani tuna Mizorama sawrkar na changmek party tengat phei hi chu independent puang tu le India sipai kap tu te kha an ni awangin an laka bei seya san ve te lul nen voin Aizawl bom ani champha akum samnga pangana chuan kan Theihnghilh fai ta vek em ni ti mai thei tur khopin kan ngoi hmaka a hriatrengna hun ursun takte kan hmang ve angem ti in tukin chibai Mizoram le zan in Aizawl ke chanchin thar lam te kalo thlir ve a ma se kum somnga panga kalta a Aizawl khawpui bom kha chuan kan ram hruai tu te ril ru a hmun a chang thuk lo ni in alang chanchin thar lama hmu tur a om lo tlat
Aizawl bom Chapchar Ni tak kan Chief Minister hovin Aizawl rampum huapin Chapchar Kût an Kûta. Heng Chapchar Kût te pawh hi ropui viau ma se Aizawl bom ni hun ser le hriatrengna hun engmah hmang lova rampuma kan Kûta zawk mai hi chu amawi lem lo hle in alang ani. Eng pawh ni se hun alo kal ze langah hmanga kan harthar hun le kan in lungrual hun te pawh ala ron thleng ve tura ngaila. Aizawl bom ni te pawh ursun taka Zofaten rampum huapa kan hman ni alo la thleng ve tura ngaila. Chapchar Kût te pawh nakina chuan sipai lam mual kan ho chop ni lo keimah ni ta nge ya kan Kût ho thei tura ngai phot ila tha ange. Heti zong hi ni ri se Israel mai baka Mizoram le India ram in lumlet dan le politics boruak te pawh kan tar lang chho ve zeu tura ngaila. Next video in hmu le kan tum don nia mang thau le.